Ole, voin hi februari ni som ni le pali, kum sang ni le som ni pani, ni ngani ani ya. Clear tu te le ngai thatu te, chibai le vek ule. Pasal tra rat li na ten som le pakhat na. Ziek tu zo an nam te. Zing tim tin rol chuan, lang val ho chu sakhi pel tur chuan an chuak ngal sang sanga. An chan mua la chuan an liam ngal sang sanga. Pasal tra te le valu paru re lang chuan, buk nga kau chuan, bom rang te chu an lo rem tra a. An ko in, tin mila pursiamin ram chuak ho nen, purin mil tok tur baka. Sakhi ak tur pur chu an ol don bokani. An mani toka chuan an lo bui ve le, lo ma pasal tra rat li na chuan. Hei chen tlasik kalau tur chuak ve to a. Heti re nga hun ro pui hi kalatong ngai lo ve. Tun an soila kalat re hek lau, alau ti ve chuara. Komi ho po an pur bokan yang, mu lei thei po nom lo. Kuan ni na kuan veo chuan, sapur tur ko chuin nga khom ho po chuan, mechar e kan nort lasek tong mai. An kim nu chuan varu pain ma ruin, ram lampan chuan mechar nei na in zui chuak ngal ngua a. An pur lom ngang mai. A thena kel rolin an zai thul. Tren khatan lo kuk rai boka. Tlema pan chang deu ho chuan. An tlang val te chu. An ropuin an kua. Tlang tina than ngay dong tipo an siat sa thu chu. Lim deu hian an lawin silve sar lo ma. Ting tel kolal ina ve thung chuan. Lalpa thom vunga chuan. Katien traber le pokhat katrom pui ber. Bel puarin an runa mo. Ayen ngaya chuan nge moni. Kahan siat har mai ni le. Afa pa chuan. Apa tlawang hau ngam lovin. Pa lutan tu le. An ko hal tu te. Among zom puya mo. Ayen ngaya chuan nge mo karonang ni. Kapasal thalian vunga hikaring toka. Sotiang kan koper om leksa. Ayen vangin nge mo kan chimi lo te lulang ni. Nakti pa chuak turin. Tlang val te ka valu pa ten lo buat se ro se. Katien pa ti sen puba. Afa pala ngam lo chu. Kalamay tur la ni. Halaw tingul ngula. Au pa te la. Trong ngam om hek su. An lal in se ru treo chu an clear trap reng mai ni. Tlang val kual pang zin hopa ni chu enin. Mual lian lal fa pa chu in muem. In siat sa ni ngay tak kamo. Kan kut man hawa. Kal zinga khan intel chuan sebel le tur chu in ninge ye lal ne tak an nei lo na ni chu apa awang chawin karun lawanga a mai ro chu kan tlo bo ngai to turan lawang run an ni po misil du mi lo mai le bel phur runin apa phuba kalak tur ka sil angai na chan po ka helo ve pon fen tir tak kana pania ole Tlang val te u, zu ho te u, in zin chau kha, a han ti dam duwa ma. Tlang au nei na chuan, ka pasal thalian vunga han ko to khai, valu pa te le, tlang val lang te nen khan, a han ti ram le muka. Tlang val ho sakhi ka tum chuan, an du aya lian lir man muzur zuta, an du ber sakhian humai tlat lo. Thang lam mua lakal an shuai tu ber khara chu ding chatin a silai chu muang cha ngena han lek chawa at nunga mi te chu ding ngalin an shuai tu berin silai lek kang chu an ui pui tui lian thlir ve tangot mai ani chu tian en reng lai chuan a silai chu puak durin a sir kor kam chung deu thang buk phe na tang chuan sakhi jang hang lian de mai hi ron zuang thanol maya Ka nona han tum u kloma ma se ka nona lo ngai lo top mai kor kam nim bukara chuan a ke chu om zenai lo chuan aleng bata an van nei masa ber chu an lom lai mai an sira mau chu sat ngal sokin ram hrui chuan a ke chu ton kopin an zon ngal lo pa buk lam pan chuan phur zet chuan an liam zom ngala Buk ngak ho po an shrot lang the tho boka an che po a felin adik thup vek mai
tlang wal pakhat le walu pain e han lo rela pasal tha te le tlang wal pakhat chuan a bom rang chu a phur nuam tok turin an lo rem ve mol boka thlang lam muala silai rian ria chuan pasal tha ai thuma chu a han nui then saka a nu rei lo te a mar lam muala chuan silai a puak ve le a rat li na chuan an ruam lai ve anom bokani silai ri hanin riat thelo ni alo ti ban chara walu pa chuan kain hon seng e mang chu mo bom rang khat khasem ral leila adik mel ber mai a an silai ri la a toy dun tek tok box sia alo ti chara rat li na chuan tlang sa tur kan dai tarau rau lal rap la sakhipum ni na moi tel dona ni hi mo an choi dona chuang kai zur su ti la ni mai lom a chekan me dona an ring rei dona samai si bar ve ngal ro an ti lau chuan kan bar ve ngal anga ni mai lom alo ti nui ta khaya chuan pasal tha le walu pa chu nui hakin ari do takemo poimo tur dap lo ka ngai ni chu walu pa chuan alo ti ve hai maya chu ti an lo nui tlor lai chuan mar lam mual kal te chu sakhi patui ron zonin aron thleng ve chia pasal rai tru ma chuan belpur tlang wal nge kan zam ma thathi ne awamam thazer zor ve o alo ti ve ngal soka tlang wal te po chu an lim ve le mai rei po mon lo hun ve man ma chuan tlang lam mual rut te chu sakhi jang hang lian zet zon hian anon lang ve le a aho masa te chuan makti nan lo en hau mai rat li na chuan ko ruam thuk ve in zoni kha in silai puak po arual khop mai kha wanga ni kha thomin hriat po lo alo ti zunga tlang wal ho po an tho huai mai mual dang shu tho chu anon ho ve zunga an ni chuan silai puak thom an hriat awangin eng ma an lo ti zui lo hi alo ni ya walu pa chuan kan lau te chung ko chuan an ring rei dol tu chu bar hun vela han chuan kai sek durania alo ti ve mola an bo ruak po anuam le ta huai mai tlang wal bu lo ha pui te chuan an pasal tha te lai an walu pa a huna fing taka tlang wal te in tharung lo turan siam train chu fing an ti in an ri ru that je po an mutlang hle in an in thria tlang wal ho a han thlan dai deuh nu chuan pasal tha sang ai chuan kan thlan dai deuh chuan tu thuan bar mai la khomi te lo thlen main ilo in ti feli la an chofun heta an thet ve dona an sa me tur kha kan lo ur sak lu mai don nia thil danga chuan kan in pe thokat to e a han ti chuan tu thuan bar tur chuan han che khal sang mai ani khomi ho in bu kan ron thlen don chuan an ron kuk raya an lo chon let hal vata an lim tlang ngei mai buk tu la chuan an ring hal luaya sai ho paruk in tung bula chuan kal chang le sanghal lian ve tok tak lua let phung mai bok nen ro puyan ti in a han thlek non seka a ria chu ain sil nok ani ber mai buk hual pup in sa urna a han muwa an phur tur lo in siam sa vek mai te phur tin mai chu sa hian a khatun mai te chu thil ro puya vani takem chu ta pasal tha rang ai chuan kan thlan dai chuam tuk thuan te han bar nok kila kan chu ma lo chuan kan thim lu tu ka nge a han ti ta ka chuan an chu fum te that tur chuan a han siam ha sanga walu pa chuan sai sa le sajuk sa kan chunga ko nge na sa son lui kan siam jok tiang tlang wal te khan sa han ron bun don ania a han ti velang langa sai sa le sajuk sa ne han bar ta chi a mari mura trong in chu kha are mak mai sajupu chip ang hrimin an tep rile ta cheka pasal thara le na chuan an pa thloi chu han hnai hrutin a local vetlat lo mai kot chu lama lom don ni mo a han ti zau zong a rep hau chu an lo nui haka an pa thloi la mi hriat lau bok si chu a meng zaka chu thei chuan an nui ati za a
hari dar reng mai ri kholama tanga local ten tu thuran bar so chuan vai bel te han pak le wanga walu pakung le na chuan kal kan siam mai don em niang a han ti chuan thosang sangin pasal thrat li na chuan kan lal sakhi tur khachi akap tu te ve khan kan po ho zo mai ang chumo aba zong chuan kan phur siam sa hi phur khat thawin kan phur don nia a han ti chuan tlangwal au thom chu a han ri le rai thina an phur mai pialama kholu tlai an hlau bok nen an kal chak kher mai beliang mun hun vela chuan an kholui nula le tlangwal ho nen lama an lui kal ve na lui te a chuan chafun thet tur chuan lui te a chuan an chola hrat lin chuan an tlangwal sakhi chal putu jok chu a ke pe na tangin a chaw to ti sherengin an kal le tur chu tho tharin sakhi chu awa punola tlangwal chu lo tang ve te ma se anin chu thei tabik lowa pasal trai tru ma chuan hrat lin thil ti da na mu chuan an tlangwal chu a chaw ve deuh to ti a hrem maya hrat lin a phura sai ho chu pot dok ngal thuin a phura chu na thian ngala tlangwal chuan hre te ma se an pasal tha chuan kapu ve cha ka lom ka chi pakham na dewa kain chole mai don nia ati tak tlata chuan pasal tha hrat lin a phur chu ve ta a thing thel khu te chu atu mai chuak tur chuan an ral thum te chu an tuan hum lara lal chu a thian pa thi na chuan a hong ve hle mai zupui aroi nu phut reng maya chu mai ba ka chuan a thin rim a reng mai chu a hriat ani nomin abula om ti om tu berpo ani keima chu khal tel ve mai don emoni ka duang hian an chimi lawang ti ka hlau boxi ka kal ve chuan ka hal mam ve kang minung shrim chu ka chimi ve kanga upae nau se ne ka soi lawang ati taku kuk mai ka pasal thate chu ti ngai che don lo ani chuan karon kal veang belphur kho hi ading le to turani lo mi zong zoin lau thom wonga poyan soya a thian pa molien lalan tha saka chu wang chun hal dar veka tu ma zu lawin asuat mangai anti turani alo ti ve chur renga khon bol tela trong ngam om to heksu a om ang a chun an en liam mai maya lal nuin adam zo thula ka tung lain alo vin baklur la zel mai boxi a pasal tha de chuan han hnemin o khai lalpa du dan ti turin ro a kho pasal tha le tlangwal te ral lo khai to heti zat kan omalomo enga alungai ni lal huai sen an lungai ngai lo ve ke ni la kain pe at to a thlamuang in khuwa lom jok te se alu du chu hon sak turin kan chak to boke pasal thalin wunga na han ti chuan lalpa chunui vurin a han hoi kula ka pasal tha te anga huai sen nei ve lo ho kha chuan in tor tu rap thla zia chu in la hremayang ralulam turin aloin bot sayanga ka se chal ngai hian milu chu kan ai don nia a han tinui haya ka pasal tha te tong kam chuan awan he te lul em ko chuan a han thu thlan da ya pasal tha ranga e chuan upa ber chan han changin walu panhena chuan kai thangbong hei tlangwal ten tlang tlir turin ilha do chaman nga reng si himo a han ti chuan khonge kan pasal tha hrat ni na khan ma roi te se salula ho khan han thlop sela chumi zo chuan anol puin kan silai te kan lon ul mai tong chu a han ti chuan tlangwal ho phur po an loin siam ngal sanga hrat li na chuan in thlarum tak le phur tak si chuan a silai chu adara han chuangin van lam hoi chuan han lek ko wa sai la do chu han cham wanga a silai a met pu ta dur mai chuta tlangwal dang le walu pa ten sai sangal le sakhil hadowa aron cham zom ve thlia nuwa zong tlangwal ho silai po apu ve ngal ul maya an valim te ul em an vai mai chuan kuk roi le lim sa hok chuan kot chuan an ri hul maya tlangwal nula rim hola lado cham riang ria chuan mong nget to bi khek su nula tela chu ti bok nu le pala bang lo
nấu bằng thính nồi phong ruol hậu là ăn lâu làm một hiểu big lâu nén chuan cột chuột lắm à ram chuột tem hồ tur chuan ăn liam ngua lal berpo apuru tuk chu a kai tren le ka puin kar chu avei ton che mai ri eng ma po angai tu thei big lâu a phok le na sal he maya a silai chu a hlo hlang chuan a han lon le ul boka upa te chuan lalmual sir mun li lai a mei puyan lo chep verol nen an ti a moi lo tur tu ma chuan an ngai tu man meu lo ma ni phur chuan an phura an duang ang chuan an ani ber mai ram chua kho le a muak tu te chu silai lon urin kho chung chu an ron lu tran ta a lalmuala mi puyan tlan kho ma naupang salur zon tumin ko chuan pan boka naupang ho chu sakhi zon na hlang siam sakin lal ina da turin valu pa chuan a han hrila naupang ho ngotin an zo lowang ti hlawin valu pa te chuan an lo dom pui ve boka an valim te lu nuai chimi tuma an lam hoin hriam chitin lekko ani hre hek lo le lalmuala han thlenga naupang hoin lal leika sakhi pani a han tluk zara lalmuala sabom rangna o khat mu mai si lalta na sairam chu kan ni boka sai lo chu lal lei puya chuan an da chowa sajuk ki boy zet mai le ngal chang lu ta chu bom rang then khat ngeng chuan an tung boka khomi puin chung an han mu chuan ro puyan til he mai chu ai la ro pui chu lal chuan sai ngo them tleng chen zet tur hi akut pani chuan ron lek chu ka a ai toy deuh chu upa te chuan an ron lek chu kal fur mai box si me pui ho chuan ro puyan vati te lul an lo ri ve hul boka lalpa chuan aban chu han phar duwa in a han za pa me pui po chu an ngoi ngal thup mai chu ta lal chuan lom nui ti riat taka nui chungin kan khua hian tlang tin lo thang mol ro se hei zet sai ngo voi khata tu khua aloi khua thu thanga takngiel po kan na riat lo hi mo ka pasal tha te le kan tlang walte in va chu nom trin tak kan u nau sal en khua te om lai ani lau boka min pu pui ngai tu kan nei hi kan lom mani hei sai ngo hi kan nei vek thiang lawang ka mingaram chuak chu in ni nge ya nima sela hei za ta tam chu kala seng big lowe khong ai na kap tu te thau khalai ka pui a hin ro lon chho se ka pasal tha te an sairam chu dan soi turin pasal tha shat lin a khalo in ring se a ham ti chuan an khual lalfa pa ran ngo ron zong le a pasal tha le thui hruai te chuan an lal chu mak tin an en hau mai chu ti ang lal duam lo le pasal tha te da ma sa thiam chu an la mu lo mi wani mak ti tak chuan an hen he ho hloma Radli na chuan du lo vio ma se lal le upa te chu ama kai chho tur chuan lo kalan tum ta ka chuan nial mi ani lo ti hria chuan leika pui lam chu a pan chho ve tan hak naka tlang wal te po chuan ron zin lalpa chuan an sai ngo chu pakhat thewa lo han le ta an valom te reng chu ta lal chuan pasal tha sa ngai chu lo ko choin an ram chu chan chin soi tur chuan alo ti a pasal tha sa ngai chuan o han thian kharin an ram chu chan chin chu atir khua an chu sana tang chuan a han soi tana chip chiar si ninom si lo chuan a han soi dap dapa sai kap tu ho ai po chuan an sai ka dan te wal upasang hal ka dan te an patloi sa juk ka dan te han soi chuan mi pui chu tu ma ben chang su ti ngai po om lo chuan an ngoi thuop mai ani ngai nom ti tak chuan an pasal tha chu an thlek dau maya ngai nom an ti in an pem pasal tha shat le na chu an hoi le zau hlom thina pasal tha shat le na chuan angai anu pui par ching chu adara chuan khoin anu pui chuan an pa sai ka dan vela han hria chu nui se ya mer pa hian ka pasalin akap lian bera ango pu asai berkati ti in ka aw wak no ramon le a han ti sen sena shat le na chuan kanu pui aya mel tha hria chu ka sai ngo ka bunang ka ti ve ni mai halo ti ngal wara anu le farno chuan an sir tang chuan an lo nuya
nuôi ring ngam xì lâu chuan anh in nhiều chu anh lâu nuôi bùi về lát lát bọc à lalpa chuan pasal thà lệ upa te chu han cầu khom in an sa zo zai chu eng tia sem nge an ti a han ti chuan pasal thai thu ma chuan chung tlem deuh an van nei don ani bere lal sa chi a phur thum le in chan tu hrim hrimin phur ni kan da sakhi pum ni nen a kap tu ten phur ni theu chang se aba chu ein ang vekin kan sem rual le to e ti hian chung tinin mani phur tu theu kan phur ho the an ti chuan lalpa chuan e khai sakhi sokata tur ve ve mo eng ti kan ei se nang ni sa kan nga le lu tu ka lo mo alo ti a valu pa chuan kan ka chan te apuma kan lo ho chan kan soi to kha alo ti ve sup boka lal lom lu tuk chu anui hai reng maya ani reng la taka alal na ti ro pui le ti moi zual turin apasal tha le valu pa te an chemiu si ani muam da don a han ti ti khom nu chuan lal chu hlim mel taka ron dak chu chung hian khai le ka pasal tha le katlang wal tlo ngai te zara sa chu tu na bom ran rem that zo ang zel khan phur khat kha chung ko khat zel in kan hon don nia na pha nuelam kha sai sa nia a chung lam kha sanghal he ther hlawin polani nia ram are wa hrit chang ho kha kan pasal tha te ran van ne ani mai an ti chumo a han ti le zet zong ni pui chuan kuk rai thom le ho nen chuan lalmol chu an moi le ta hem mai an khul tha te chuan chu kho pasal tha te ru that zia te thlei bi kan nei lo zia le ham that na an lo zia te an mu chuan te chem hian a in ria chu mai pi lama chuan an lal fin zia le ro rel thiam zia te a ro rel tlak rul zia te an mu chuan bel phuar mi bui te chu lim tak le in ngei taka an chu mak po an ti talo lal le upa te valu pa le pasal tha te ro rel reng mai amoin atlarual si chung tin mai chuan an phur tur theu chu in chu buai ha lo chuan ma ri chan ai theu chu an lata sanga rat li na chuan an chan tur chu lain anaw le anu chuan sai ngo chu zonin an nu pa chuan an sa chan tur chu an phur ho ve thunga an lim tlang hle mai khul tha te po zolbuk loi ve to ngal mai tur chuan zolbuk lampan chuan an in chhir liam ve ngal boka pasal trai thuma chuan hrat li na churon phain nak tuk chu chula thlai zu vai mai teng miang sa ngot kan ei maya pumpuar po tarual theilo a han ti ke haya hrat li na chuan niang miang ke po ka puma dik lo zo don in ka hria e ai ravel en ngorin tu chuan ei kama kan chu don nia kan pathloi hian a pe veng emo I ho pa khan han kam thot mai la a han ti zawa ole ti khan pasal thashat li na then som le pakhat na chu lo top le ta a nak tu ga dam te a kan oma pathin remati chuan then som le pani na ron ti chu ka tum le don nia I lo ngai thla ka wangin kalom em